Tamu lama mi puile sipaite inepna tatmaro te chu Meitei hel hovinan puini in Asia military intelligence te chuan an tarlanga Manipur atang hian Myanmar ram chunga lutin sipai thuam anin bela mi puite lam hoin silayan met puak thin ante intelligence pakhat soidanin Myanmar sipaite le Meitei te hian inrem na aneya hetiang chia hian sipaite chuan helle nam sipai zinga an tho pui thei turte andap meka sipain sarkaran paithak na dulona kalpui tu te chu hetiang manga me mi hi antum me kane ante he hian zo na thak te Chin state le India mar chakami te din mun chu aril chiang viau ome CDM thlop tu te hi kuki helte chuan an puilo vek poin an thlop vele thunga Meitei helten sipai an thlop chan ber chu kuki helin mipuyan thlop wang ani deuh ber helaya tlang mi te hi chul khat kwal ni maila nampeng sang kanoma kantrong managerin kanin thliar ta thina Mizorama zo na thak sang te kan sang ang chia hian Chin state apo chuti thau chu neya chu sipain man trangkai antuma tamu bi ka chuan an mang trangkai ta chi areng bokane heti lai hian sipai te chuan karen le Kachin state ta te thlona an chelek ta zeuzewa Russia siam thlona an tho chua pui ti hriatane China le Thailand ramria KNU te an beiwak tum khan mita mutu te chuan Russia siam Indo helicopter an mu thu an soya tunkara KIA te nena anin kana po khan Sipaite hian Russia siam Indo thlona bawk kan mangle KIA te hian sipai battalion khat chu an lo nop nek tale ngala Sipaite in cha khom tur an lo lambun thina wangin thlona mangin Mandalay bulatangin Kachin state ta hian anin thiar pha KIA te hian battalion khat an tlom nuwa hian sipai somriat vel thok chuak le turin anin ring mek niya hriatane sipai in thlona an manawang hian nam sipai thren khat te chuan sipai ka an tim phanin analyst te chuan an soya sipai in ral thuama an chung nun na an lan ti rawang hian an tuarna lutukang tian hlau ante sipai te do thei tur bera hian wa state nam sipai UWSA te chu an ngaya ral thuama nei thatba ka rui hlo siam chuana mangin sum nar an nei thaboka mase an ral thuam te hi China pek ani deuh veka wangin China thu mulo chuan an chet arinom si lova sipai te hian thu an nei wak lo na nam sipai tho pui tur an zong ve reng boka chuan democracy du tu mi pui te chet lak chu ati buai hle ane thi turami som pakwa te chung thu rel na chung changa dan lam hria te chuan mi puya hlauna tu an tum wanga kha thu tluk na kha siaman ni antia hengmi som pakwa te hi North Oklapa Ranguna March thla a sipai pakhat thina le asilai an chu sakawanga hetianga hremna ti chuak hi ania mi som pakoji nga hian mi pahni anmana midang som pasari chu antlan bo thunga anwai hian thiturati vek kanne heba ka hian laithariara March ni som panga a meiche pakhat thina mi pasari te chu sipai chuan thiturin an chung thu anrel sak boka anjinga pahni chia man ani thung sipai te hian kumsang khazakwa somriat pariata an chetdan ngai te anron tho chua puya khami trumpo khan mi puya hlauna tuna tan tin thitura chung thurel an nei nuala hlen chuero chu om chuang lo mi puite an beidan thrim thrima po an chetdana hian thil thar omte chiam lo riat kuma an chetdan kha an keu chuaka an mangkwal le velane sagai state in kana thlenga hei hi alang chiang hle kaleya KCA te in khuarna an ka trum April ni saria khan sipai te hian chopma dar soma in biakna ineyangu tin mi puite hi an thlema kanin bedon thawalo male tin veng tu te in thada deuh turati na awmta sipai te chu an che zui ta ngal ani kha an thu soile an thu tiam te hi chu soilo nen a in nang reng ti hi
kumsang khazakwa somriat pariata khan alo lang dai towa kalea KCA te inrin lo chungchanga po hian inring tura nor tu le sipaite anrin tlak lo tia soitu antam hle democracy du tu mipuite chuan sipaite hi rin tlak lo takan ni ti chu anin cha thar le meka an chet le dan turpo anring lok thiam sa ngal an uniform halloween mipui zinga antei kualanga sipai eptu ni an thria te chu an phil le don ani anti chu tuna athleng chho mek tharum ne na chetan thona chuan uniform halo sipai mipui kara inzep en thatuang reng dewa om hi soitur anom le nok to a hei hi mipui te a hlauna tu an tumna le sipai du lo tu te me mi an tumna chi khat tania kholaya kalmai mai an ka hlum te nen po khan a inzul tavek bokane than se hun lai atanga an kalphunga chuan sipaite hian mipui te in hlautira an thu chu a koyangila zom turin andua an thu zoma an mani lau tak tak tu te chu an kuta trangin an hima thitura chung thu rel le tha an pumpel tir thina ne he taktik an lo man to awang hian kumsang khazakwa somriat pariat buai lo hre phazinga sipai lam tran tu mienge mozat anom pha heng mi te hian an hlawa wangin an tran ani deuh ber hetiang sipai tran tu te hi chuan doi zep generation l an ni tin thang thar te chuan an soya l an man chan hi an trong kam chia soina pakhatane mipuin nor an huai hotna satna liang tharia ra te south dagon le rangun mun dang chu martial law nuaya anda man te reng chu sipai korta an chung thu relani yang antia sipai pakhat thi trum phei kha chuan poi khoi tuan niam ti lam an ngai tua tolova an mu an mana an mi man te la chu kutan thak na sa hle an jinga pakhat nui na soidanin a hmel atang chuan ka fapani ti reng ka hre thei to lo ati kol ho ril ruput mang video masalama kan tarlan to ngai tua chuan hlauna tu an tum dan hi mi tam taka chuan a thok nge yang ti hriat theiane mi puizinga sipai uniform halova in phum te hian munwa cdm shruai tu kumsom ni paruk mi waimonai chu an mana an chetdana hian america po thin rimin atong chuak hiala sipaite chet na chu dan keng ko tu te chet dan tur ani lo baka arong hle tinan dem wai hi baika chuang chu lir thein an suwa an manzui tangala he thil thlen hlim chona hian athi ni te soi awma amai ro chu aladam nge yane abula omte soidanin wai hi ven himna tan bike panga velin an huala sipaite hian ama veng tu te chu an ron sut nuwa a bike kan suwa lir thei atangin silai keng mi panga vel an ron chuaka kutan thak nuwa an manzui ta ne manani thule sipaite chet na hi america baka ramhrang hrangin an soisela Sweden embassy poin thilomdan kan thli thlai me kani ante wai hi cdm a amazing hlap tu berte zinga mi ni tila adiko me ong san su chi an man nuwa le sipain sarkar an nam thluk nuwa khan sipai du lo na lantir nan zana bel khon rik chu arot chuaka tun thlengin khothren khata chuan athil rot chuwa hi an lakal pui zui ta nge ama hi munwa cheng niin general strike committee le sagai regional youth committee ya member ania kumsang ni le som pali atanga sang ni le som panga chung khan munwa university students union hruai tu te po aloni to march thatop khan sipai te chuan ruk tual thale poi khoina danga thu buai an lo siam sak to ne an khai pa ber an manawang hian munwa thalai te chu an zuai pha chuang haulo ama angboka cdm tana in pe hi thalai tam tak an la oma kan kal ngain kan kal zel don ani anti sipaite hian mi man be pui an thlak meka ninga ni april ni sompanga khan damdoina thok mi paruk an man hnuwa mi somni chuang an man bellea san state tuanji lama mi pali an mana trade union hruai tu then khat te baka
milar le mi chal lang te nor huai hotna an hruai tu te nen mi somthum paruk vel chu nimin khan an man mana nor huai hotna akal tira tani na tanga mi sing ni chuang an chua tir chan kha nem ngeiin om chaumek an mi man te an khung na tur mun all siam an du wangane hetila hian voin khan CRPH chuan an sarkara hruai tu tur an ti chuaka acting vice president Mawin khai than chuan prime minister na achel lai lok dona president tranglai win mina chu anhangai cheltura ti niin su chi chuan councillor na achel le dona foreign le home affairs minister te defense federal union affairs finance le adang cheltu turte anruat fela dr sasa chu ministry of international cooperation cheltura ti ne CRPH cabinet thara hian sipain ministry poimo home defense le border security anchel thin chu an pedu to lo chiang le boka democracy tundin ani huna chuan hei hi an kaldan tur chu ni don tinane